kumsom pariata upa Christian Aguilar hi University of Florida azirlai tharni in lekhathiam thei takaniya University a pohian scholarship dongin biomedical engineering azirani a unau pa chuan Aguilar chu mingoi choile zakzum tak midang lagatlang nel har tak mi ni in asoya mase anil vek to bola chuan chongdu tak le fiam thodu tak midang tehlim ber tu anile loisi University ya akalna Gainesville a chen lai chuan skula kalai changa akom chin Erica Freeman en chuan Kokata College and Kalreng ti shain anin kom chho chena reilote a anin dei chui bokani Erica hi Santa Fe Community College Gainesville akalani Carlos Christiana pa chuan Erica le afapa anin dei ta chang chuan Chris chu ahlim chin hleya chutianga ahlim mel chu ahma in alamongai loni in asoya an pani hian an indu in Erica chuan khwano samsui ani ngei arin thule engtiknia emu chuan chhungkwa anladin dun ve ngei arin thu soi chinani September ni somni kumsang ni som pani chu ni dang ang thovin arunin her chhuaka Erica chuan ati chindam panga in classane zovele chuan Chris tu texin in mu poya asoma anin zuina larei lawma se hunrei tak in sheton ni wangin anin po in anin thlahlel chin hleya nitin hunan mangdun chinani Christuan ama anglo takin Erica message su achang har ta hle maya re nga ngai lawa Erica message achan chin wata wangin Erica chuan makati dewa mase a boy vete poni theiti in ain nema apartment lama chuan amain a ho naknaka ina thlennu chuan Christian chuan aron chang da silawa Erica chuan Chris chu voitam kolina textbooka mase chana reng a mu theilo aum na tur omang angai ro thiam silawa ti chuan Christian te dom lama chuan kalin a roommate hena chuan aum na azo taringota mase alo shebi khau silo zengdar lirik chuan Erica chuan Christian atet la changa akom to a champa Pedro Bravo chu akolta a Pedro chuan tlai lama chuan bazar tura an chho dun thole abak chu anin mu to lo thu in alo changa Erica chu angai chat theilo wangin melza thumla ya la Miami ya Chrisapa Carlos chu akolta a anlawin biak mel takin ati ni mase Carlos po chuan afapa chanchin chu Erica I abyak nuwa chau asha a ti chuan Chrisan nu Claudia nen chuan Gainesville Florida lam chu muangchang lovin an pan ve ta ngalani September ni somni pakhat jingdar somrik ma deuh chuan Erica le Pedro chuan Christiana Bauthu chu University of Florida Police Department na officer Timothy Peck chu muin a Bauthu chu an report ta a Christian Pedro le Erica te hi skulan kallai changa inkom hawaniya Pedro le Erica hi Christian ne na anin date main an lawin date ve zwai towa mase anin mel lo lutuka wangin Erica chuan Pedro chu college an kalma devin achena Pedro chu aril ru ana ve hle maya Gainesville lama le khazir turin akalta a mase Erica le Christian University kala Gainesville anom nowa an pathum chuan anin tong le ta hlomani Erica le Christian anin deiti hi Pedro shil an she hle maya aril ru adam felti an chan nowa chau shilan tumani darkar aliam zela Erica chu amang ang takzet towa officer nena chuan Chris chuan depression anei thu ashil chuan police ta chuan ama intinat atum thei ti hin muangchang lovin an che chhuak ngala apartment a kalin awmna chen sha theina nu ma engemaw mu anin beisaya mase an beisayang chu engma an mu chuang lawani Pedro le Erica chu asyang ve inan komta a Pedro chuan Chris bawni chuan akar chuan an chho dun thule Chris chuan shidan na alak zoa Best Buy dora CD an lei thule chu chhun ei turin Zaxby's chicken dora an kala mase Chris chuan engma a ei ve lo ni in a soi CD a leite chu Pedro kara chuan an play china engenga mosoya an ti nu chuan anin hnialta a Pedro lung oilo chuan kar chu ti dingin Chris chu akara chang chuan chhuah tirin lung oilo tak chuan a ho san ta dai maya ina thlennu chuan Chris alaka a che dana chuan in thiam lo na nein Chris chu biak tumina kola mase Chris chuan a phone call a chan lo thule chuta chin chu anin betalo ni in asoyani
police chuan Erica in aron ko nu che khan imule MT ya anzo chuan Pedro chuan muthil atuma mase ariru anom lo thule a chan po konga a thian pa chu a chhuk ti ringota kong a she chang lo nen ama wangin abonia te ngaya amu hil theilo ni ina ngai Chrisapa Carlos Poin voini lai aron kol thu asoyani Pedro hian Gainesville hi ala she chang lu tuk bik lova a thiampa a chhuk tirna nia shat laya chuan an kala chu hmuna chuan poi khoina a hluar hle ti te chu an sheta zela police chuan Chris chunga chuan thil thalo a thlengang ti an hlawril ru hleya Best Buy dora CCTV footage an han en chuan Pedro le Chris chu an hmuta ngeya Pedro soyang chuan Best Buy dora chuan coffee inin an ti ti ya mase he dora bak hian Chris hi mu tura talavani Pedro an Chris anena akara an tlana soilai le Chris a hona kong le akal na tur lai vel te chu CCTV camera te chuan an ena mimal ina CCTV thleng chuan enma se mu tur pakhat po a lova Chris a chung le khate chu Florida police in Chris a anzona konga chuan volunteer na an thoka vanai thlak takin local car washa camera pakhatin mishing alak fu chuan police te mit ala hle maya chu Christian Nelavin Pedro ani Pedro khan akara changa Chris a chhuktir nuwa khan ina a hotlang ni khan ain soisia mase camera alandan chuan Chris akara changa a chhuktir nu zingdar nia chuan akar chu asil tirani police chuan Pedro chuan in soifia amamo ti shain Pedro chu an chwa chalta a Pedro chuan a thon thuwa chuan thudang a bel le ta a soidanin Chris le Erica chuan anin kar chu thup tum viang ma se anin dei ti chu a sha a thian chatak le abial nu hlui anin kopte sha chuan a thinari min kara chuan Christian en chuan anin hnia chiam maya Pedro in sum zawlo chuan Chris nara chuan nekin Chris na chu a thina sa hle maya kara te chuan a farna sa hle maya Chris point swalet ve in tok fang anin be nuwa Pedro chuan a kara chang chuan a pe chhuaka Chris chuan ni khwa a shemu malwa mase a thinrim ema wangin atlan san ta thauni inain soya mase chu tiang wang maya a kar zan laya a silfa chu police chuan mak anti devani Pedro ne na chuan kan pui theinan che engkim zep lawa isoya ngai Chris kha alo let le to don lo ti po ishe nge yang tian soi chuan Pedro chuan hnial ngai na a shelo atho soya thildang in thup alom ba ka Chris mohnu nong bertu ani le zelawang chuan September ni somni palia Pedro chu manania apartment lu chwa theina phalna nen chuan apartment chu andapta a anthil mu chuan police chu a chhong tak zeta Christian baw ma ni tamlawa chuan Pedro thil leina receipt an muwa a thil leina CCTV camera landanin swadur dak table muda damdoi a leilai monia Pedro apartment a chuan Chris a backpack an mu chhuak bokani finfiana an nei changa landan chuan Chris chu awmna chen shiat ni lo ma se adam to lo ti chu police te ngai dan le rin dan ania an case po chu tol tha case anga kalpuyan tumta ni Carlos Point afapa chu adama be sei to lo hle maya media te ma chuan a cheber tong tura kanin po changai ti in asoyani Pedro chu Chris about huwa ringut ni lovin Christian Aguilera tha thuwa mananita a Christian rawang chu karthum zet anzon nuwa Gainesville chenga mel somruka hla ramngowa sapel tora ram chhuakin mishing ruang an hmuwa dental records achangin ruang chu Chris ruang ngei ti nem nge ania autopsy result achenga alandanin a ngonga re ania a kerek le aban rek te chu dakte pa ngetaka phwarbe ani Pedro chuan in pona mu mal nei lo ma se he twal thana thlen chan hi engwange ti chu police chuan an she thwaya Pedro le Erica te anin chen ma khan Erica chuan voitam in chena du thu alo soi to china mase Pedro chuan anin chena ni chuan ngaya o thei don to lo thuwa awo china wangin Erica chuan a chen ngam lok lawani anin chen nu chuan Pedro chuan Erica re ru chu ne tumin ma alana sa hle maya mase omzia om thei chuang lo Erica le Chris chu Kolkata University kalani wangin anin kom chota reilote anin dei zuya
thlatamaral hmain an university a chuan Pedro chu aron lang vele ta hlol maya ani na taka chuan Pedro chu Florida International University a kal tur ania mase Erika University kalna chuan Erika neile tumin aron leta mase abei se angin thil akal talawa Erika le Chris chu anloin dei ta si ni Erika hena chuan voitam Chris nen anin deit le deit lo azo china mase Erika chuan chian bak anin kara omlo thuin alo chang zel mai sia hetia Erika in ati chanpo Pedro chuan a chian te hna Erika nen anin chenre runa chuan inti hlumai adu thute alo soi china aril ru aladam fello ti shereng chunga anin kar chan chen shil chu andu lo wangani heng zong zong hi apartment a journal ze an mu thwa changin asia theya Erika I anei le tur thote ati theya ni tia ain fuina te Chris le Erika chu anin date mayang te lau thute azaka amale ma te chu in Havin itile mama to Erika te chu Santa Fe Community College a akala Chris te chu University of Florida a akala lom ti te in an nema athu zia changringot po hian aril ru hi afim lauti asia theya aril ru har sanna te hi ama pui thei tur hna kalpui se heng thil te hi a thleng kher om si lo October ni somnia thil thlendan chu hetiang hi ni Pedro chuan Christian chu kolin bazar puya asoma a depression nei chungchanga athoron amamu thute asoi chuan Chris po chuan alorem ti ve maya Best Buy intur an lei chu kara kenglutin arukin Pedro chuan Chrisa intura chuan mutna damdoi atela damdoin na athokta motia chuan Pedro chuan Chrisa ngonga chuan a kong shen chuan arek tawak maya he thil ti chang tur hian Pedro phone location na chang chuan Walmart car park na darkar ni laya umti asiat boka hemin nu hian a phone chu airplane mota darkar nga chung da in mun fian riala Chrisa wang da chat atumta a iPhone chinga alandanin chumi zan chuan mini somli paria chung a phone flashlight chu voikwa lai a mangti siat ania a hokonga McDonald's a chaw zuain hemi nu hian zingdan ni vela akar asil tirani August kumsang ni sompalia Pedro chu chal nei turin korta ain lana a roommate thin Michael Angelo chuan Pedro chuan Christian thanan mini sompathum bak amamolo thu ashil niin stana chuan asoya swadur athuruk na ashil na mun apartment thingkailon noya athuruk na muna chuan Michael chuan police te ashwaya he swadura leikai le Pedro kar noya leikai te Chrisar wanga leilo kai te chu ain milvek ti mithiam te chuan an she chhuak thwaya courtroom a chuan prosecutor te chuan Pedro a iPhone manga series on maksak tak tak atwal tha dan tur azo screenshot te chu phau chwa ania heti chung hian Pedro lawyer chuan Pedro chu Chris nen anin swal ngeya konga pu akara changin a pe chhuak ngeya mase Chris chu a thalo thu asoya Pedro chuan adak te ple chu akar tuk ver charna na aleini ina soya swadur chu anun na lakatuma wangin ama thlantur alai na na aleini ina soibok heba ka hian Chris nena anin sol cham nu chuan anun na lakatuma wangin nim hlo a in thu asoya mase lok chhuak le in pathianin akala lo hun lauti asya tirna angai thu asoya ni engtiang po in phanasama se DNA forensic evidence le CCTV footage ba ka Ahman Rohman thlengin ama chu tol that tu ti ati chan emawangin jury te chuan darkar thum chung an chut khom hnuwa thutluk na siamin thiamlo an chantir ta a Chris chu damdoi manga a shairuya wangte dot manga abum chwa wangte police ten hena information diklo ape ka wangte finfiana ati chada wangle Christian Aguilar atha wangin first degree murder manga thiamlo chantirania just chuan damchung lungin tang turle parola chhuak thailo turin achung thu arel sakta ni jela chuan Pedro chu a suicide note jelveng tuin a chhar chhuaka ama Pedro ero a inti hlum lova inti hlum atum tak takem ti chu siat anelawani ale kha chuan Chris ka ti na tawangin ram huai ka ni ti ina zaka a cellmate hena chuan Chrisa atha thu chu ain puanga mase thunei tu te hena ero chuan atha lo thu in achang ve tlata pathianin thudik chu asia ati ve tlat mayani